March ni 22 Sunday School kan neih theih dawn loh avangin Intermediate Department chuan zirlai sawm pakhatna Mosia chanchin kan zir dawn a ni. Chhiar tur hi Exodus bung khat chang riat atanga chang 14 leh Exodus bung thum chang khat atanga chang 14 a ni. Jakob-a leh a thlah te mi 70 vel Aigupta rama pem te kha Josefa avanga duhsak hlawhin Gosen ram tha an khawsa a. Abrahama te, Isaka te leh Jakob-a te hnena Pathian thuthlung kan hmuh. Chi tam tak thla a lo pung tur an nih ang khan chu ramah chuan an pung chak hle mai a. Bible chuan an lo tam ta em em mai a, an lo chak telh telh a. Tin chu ramah chuan an lo khat ta mup mai a, a ti hial a. Exodus bung khat chang riata kan hmuh angin chutia Israel te lo pung tial tial chu Aigupta miten an ngai thei ta lo va. Duhsak an hlawhna chhan ber Josefa lah kha Aigupta a rorel tu inthlak chho zel te chuan an hre zui tawh si lo. Israel te lo pung zel tur dan nan tiin an ti duh dahin an phur an ti rit ta em em mai a. Sal chhawrin an chhawr a ni ber a, an tuarna rum riin Pathian thinlung a thleng a. Anmahni chanchhuak turin Mosia a buatsaih ta a ni. Israel te Aigupta atanga hruai chhuak tura Pathian hnathawh ropui zia hi Mosia chanchinah kan hmu chiang hle. A tira Israel te Aigupta rama an awm chhung hi Bible in kum 130 a ti a. Mosia hova Aigupta an chhuahsanin mi 70 vel pem lut kha ke a kal thei thiau pawh nuai ruk an ni a. Chanchin ziaktu Josephus a phei chuan ral kai chin ngawt pawh nuai ruk an ni a ti a, an thahnem tham hle mai. Heng bakah hian naupang leh ranrual te an tel bawk. Chutiang zat teh meuh tuipui kan puia thla leh ram zau tak kal tlang puia kum 40 lai mai kil kawi tur chuan Pathianin Mosia a thlang a. Ani tan phatna zawn ruai chi pawh a ni awm lo ve. Mahse Pathian thil tum chu dal rual a ni lo. Mose hian a chak loh zia hre reng chunga chhuan lam a siam te hi Pathianin a pawm lo. Mosia hian Pathian kohna hau tak leh hupur awm tak changa a rawngbâwl hna a hlennaah hian heng nihna chanhai, raltlan, zawl nei, puithiam, roreltu, dan petu, palai berampu, hnehtu, hruaitu, tidamtu, Pathian laka hel leh thil mak titu nihna te hi a nunah a tawng vek mai. Heng te hi Israel hnam puipa te zinga chhiar ni hlawh tirtu, Pathian mi hman a nih zia lan tirtu a ni. Mosia hming awmzia hi Hebrai tawng chuan tuia ta lak chhuah tihna a ni a. A hming satu hi Pharaoh-a fanu kha a ni a, chuvangin Mosia tih hi Aigupta tawng a nih erawh chuan fapa tihna a ni. Jakob-a leh a chhungte Aigupta rama pem thla mi 70 te kha an pung chak hle mai a. Bible chuan chu ramah chuan an lo khat ta mup mai a tiin min hrilh. An tam mai ni lova an lo chak telh telh bawk a. Aigupta rama lal inthlak chho zelah Josefa hre lo lal dang an lo chhuak a. Chung mite chuan Israel te chu an ngai thei ta lova, awp be a ti ri thei a, che thei lo tawp tura siam tumin tan an la ta mai a ni. Mahse Pathianin Israel te chu a theihnghilh lo. An mang ang au ri a lo hria a, anmahni hruai chhuak turin Mosia a ko ta a ni. Mosia hi Amrama leh Jokebedi te fapa a ni a, u pahnih Arona leh Miriami a nei. A nu leh a pa hi Israel hnam 12 zinga Levia thlah an ni a. Mosia a pian lai vel hian Israel te chu Aigupta ramah sal ang maia chhawr leh tih duh dah tuarin an awm a. An pun zel loh nan nau piang mipa tawh phawt chu tihlum zel turin Aigupta lal chuan thupek a chhuah a. Mosia lo pian chuan a nu leh pa ten phairuang lawng te siamin luikam phairuang zingah thla thum chhung an thuk ru a. Chu chu Pharaoh-a fanuin a chhar a, fa atan a nei ta a, a hmingah Mosia a sa ta a ni. Mosia tih hi Hebrai tawng chuan tuia ta lak chhuah tihna a ni a. Aigupta tawng erawh chuan fapa tihna a ni thung. Mosia chu Pharaoh-a lal inah Aigupta finna leh thiamna tinreng zirin seilian mah se, a naupan laia a nu zirtira chuan a nun pumpui a kaihruai a. Hebrai mi a nihna chu a theihnghilh ngai lo. Nikhat chu Aigupta mi pakhatin Hebrai mi Israel a sawisa lai Mosia chuan a hmu a. Israel mi chu chhanin Aigupta mi chu a vaw hlum ta der mai a. A tukah Israel mi pahnih insual thelh a tum laiin pakhat zawk chuan Aigupta mi a thah thu a sawi chhuak a. Pharaoh-a a hlauh avangin Midian ramah a tlan bo va. Puithiam pakhat Jethro-a hnenah khawsa in a fanu Zipori chu nupuiah a nei a, fapa Gersoma a nei nghe nghe. Pathian chuan a mi Israel-te Aigupta rama hrehawm taka an awm chu a hre reng a, a khawngaih avangin Mosia hmanga hruai chhuah a tum ta a ni. Pathian chuan a mi Israel-te Aigupta rama hrehawm taka an awm chu a hre reng a, a khawngaih avangin Mosia hmanga hruai chhuah a tum ta a ni. Nikhat chu Mosia'n Horeb tlanga beram a ven laiin hnimbuk alh atangin Pathianin a rawn ko va. A mi Israel-te hruai chhuak tura Aigupta rama tirh a tum thu a rawn hrilh ta mai a. Mosia chuan a huphurh hle a, chhuan lam hrang hrang siamin a pha a. Mahse, Pathian chuan a awmpui zel tur thu te, thil mak tih theihna a pek tur thu leh tawng hmang thiam tak a u Aaron-a'n a kalpui zel tur thu te A hrilh hnu chuan a pawm ta hram a. Aigupta lal Pharaoh chuan a hnathawktu Israel-te chhuah tir chu phal lovin theihna zawng zawngin tang mah se Pathian thil tum chu a dal zo chuang lo. Mosia hmanga Pathianin Aigupta mite rapthlak taka vawi sawm a hrem hnuah chuan Pharaoh chu a tang zo ta lo va, Israel mite chhuah tir chu a remti ve hram a. Tichuan Mosia chuan Israel mi mipa puitling chin ringawt pawh nuai ruk lai Nu nau nen phei chuan mak ta duai khat zet leh an ran rual zawng zawng te chu Kanaan ram panin a hruai chhuak ta dum dum mai a ni. Kanaan ram an panna kawngah hian tuipui sen dai kai te, thla leh ram zau tak pal tlang leh hnam chak leh kawlh sen tak tak hmachhawn te a ngai a. Heng bakah hian chaw leh tui tlak chham te, phunchiar leh thuawi lo tak tak enkawl te a ngai bawk a. Chung karah chuan Mosia chuan Pathian mit tlung takin Israel fate chu kum 40 a hruai a, Kanaan ram an luh dawn tepah Pisgah tlangah kum 120 mi niin a thi ta a ni. Thuvawn, Hebrai, bung 11, chang 24 leh hnih nga, rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Pharaoh-a fanua fapa a vuah a duh lo va. Reilote atan sualnawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Khati zawng kha vawiin Intermediate Department zirlai, zirlai 11na Mosia chanchin kan zir theih chu a ni.